Aw le thlirtute chibai leh vek ku le tun tum video ah chuan thil bengvar thlak tak tak te ngaihthlakna kan nei leh dawn a ni. Conor McGregor pawngsual thubuaiah thiam lo a chang. Nu pakhat Conor McGregor-a'n amah pawngsual avanga thubuai theh luttu hian civil case-ah thiam a chang. Kum 2018 December khan McGregor hian Nikita Hand chu Dublin Hotel-ah a pawngsual a, a khawih chhiat avang hian Euro nuai hnih singli sang riat chuang Nikita hnenah hian court chuan pe turin thu a pe a ni. Zirtawpni khan Miss Hand chuan court pawnah tiang hian a sawi. Hei hian min hriat nawn tir chu tawng chhuak turin hlau viau mah la aw i nei ve a ni tih hi. Zirtawpni tlaia Twitter-a post a siamah McGregor hian court thutlukna hi insawifiahna a nei dawn tih a sawi a, khawvel puma amah thlawptute chungah lawmthu a sawi bawk. Tunah hian ka chhungte nen kan awm tawh a, ka hmalam hunah ka rilru ka pe tawh tihin a sawi a ni. McGregor hian a pawngsual ngei tih thuthlukna an siam hma hian Dublin High Court-a jury chuan ni khat chhung zet he case ngaihtuah nan hian hun a hmang. Hei lo pawh hi case dang mipa dang lak atangin a nei leh a. James Lawrence kum 35 Dublin gym nak a cheng lakah Beacon Hotel-ah ani pawh hian a remtihna tel lovin sex a lo hmanpui ve leh tho. Mahse jury hian Lawrence hian a pawngsual lo tih an hre chhuak. Nikita Hen hian reporter te hnenah amah thlawpna a dawn te hian an rilru a khawih thu a hrilh. Ti hian a sawi a, Ka fanu Freya leh tleirawl mipa leh hmeichhia te hnenah i chungah thil a thleng a nih chuan i tan i ding chhuak thei a ni tih hi hmuh tir ka duh. Chumi chu tu pawh lo ni se dikna in hnehna chang zel thin tiin a sawi a ni. Hmeichhia kum 35 miin pawngsuala a puhna hi mipa pahnihte hian an pha thung a, kum ruk liam ta khan a hran ve vein hmeichhe remtihnain sex an hmang tih an sawi thung a ni. Ni riat chhung thuhretute thusawi an ngaihthlak hnu leh judge te thusawi ni thum chhung an ngaihthlak hnuin hmeichhe pariat leh mipa pali jury te chuan Darkar ruk leh minute sawm chhung ngaihtuahna an neih hnuah thutlukna siamin an kir leh a ni. Jury-in Miss Nikita Henin case-ah hnehna chang tih an puan hnuin McGregor hian a lu a thing a ni. McGregor hi a kawppui Dee Devlin, a nu leh pa, a farnu leh a makpain court-ah hian an tawiawm a. Tlar hnung lamah a kawppui leh a nu Margaret inkara thu a ni. Nikita hen pawh hi hnehna chan vel leh a tap nghal a, a nu leh pa leh amah thlawptu ten an kuah a ni. Jury hian a hma pawhin pawikhawihna thlen ni khan Nikita hen leh a thawhpui Daniel Keeley chu Penthouse Hotel-ah McGregor leh Lawrence nen Christmas party an neih hnuah an kal tih a lo hre tawh a ni. December ni riat zan atanga December ni kaw zing thlenga an party dan leh zu leh cocaine an ruih dan chu finfiahna jury hnenah hian an pe a ni. Nikita Hen hian McGregor-a'n a pawngsual hmain khumah a bawhbet tih a sawi a, a taksa, a kut leh a ban rekah te ser leh hliam a nei a ni. McGregor-a'n nikhaw hre lova siam hma hian a hnuteah thisen chhuak a awm a, a nghawngah pawh ser a awm bawk. A hliam neih hrang hrang a puhnaah hian McGregor hian a pha a, hotel room-a inbual a tumnaah a tlusual a niang tiin McGregor chuan a sawi a ni. Nikita Hen hi a tukah ambulance-in Rotunda Hospital, Dublin-ah hruai a ni a, pawngsual tawkte enkawlna dah nghal a ni. Paramedic Nikita-i endiktu hian hetiang ang em em a hliam tur nasa hi hun rei tak chhung a hmuh tawh loh thu a sawi a, court hnenah he thu hi a hrilh a ni. Jury hnenah Nikita Hen hian. hairdresser anga a hnathawh kalsan a ngaih thu a hrilh a. He thil thlen hnu atang phei hi chuan a rilru lam buaina avangin hna a thawk thei lo tih sawiin, tin, he pawngsualna thlen hnu thla khat hnuah a bialpain a then tih sawi lehin a chenna in Dream Nak ami pawh a chhuahsan bawk a ni. Counsellor hmu turin pawisa chawi tur a neih tawh loh avangin a chawlhsan vek tih a sawi bawk. Court pawhin Nikita hian GP, Pharmacy leh Psychotherapy senso atan Euro 3326 chuang a hmang tih an tarlang bawk a ni. Ellen leh a nupui Portia-in US chhuahsanin England-ah an insawn. Donald Trump-a'n election-ah hnehna chan avangin Ellen leh Portia hi report hrang hrang atanga lan danin England-ah an insawn a, an chenna Montecito in chu an zuar a, kir leh tawh loh an tum a ni awm e. A chhan nia lang chu Ellen hian a thiante a hrilh danin Donald Trump-a chakna chuan US atangin thlawk bo rawh u tih ang velin a ngaih vang a ti. Amarawh chu election hma atang tawh khan October thla khan UK Cotswold huam chhungah in lei tur a lo zawng tawh a ni. Tichuan helaiah hian a cheng ta a. Engvang nge helai hmun kher hi a thlan i lo ti mai thei? He khua hi London atanga Melza hla ah a awm vang a ni a, celeb awmna hmunpui a ni. Beckham te nupa pawh hetah hian an cheng a, kum 2016 khan helai hmunah hian dollar maktaduai ruk man in an lo lei tawh a ni. Taylor Swift leh a bialpa Travis pawh Eras Tour an neih khan Beckham te thenawmah hian an thleng bawk. Ellen hi US ah hnathawkin a awm reng a ngai tawh lo va, a chhan chu dollar maktaduai 450 chuanga hausa a nih tawh miau vang a ni. Mike Tyson leh Jake Paul in Netflix fight an neih hnuah ni 24 chhung boxing khel thei lo tura hrem an ni. Texas Department of License and Regulation chuan Boxer Mike Tyson leh Jake Paul hi Arlington-a an inhnek hnuin ni 24 chhung an suspend a, State Disciplinary Board chuan an dispute heavyweight champion lo ni tawh leh YouTuber atanga boxer lo ni ta Jake Paul hi hun rei vak lo chhung a lakah hian khapna an siamsak. He hremna hi an pekna chhan chu Paul-a'n round eight an inhnek hnuah hnehla chan hnuin commentator ten thil fel hlel awm anga an hriat vang a ni. Minute hnih chhung round riat an khelh hnuah kum 27 mi Paul chu lungrual takin Texas fight-ah chak zawkah puan a ni a, Netflix-ah live stream-a pek chhuah a ni bawk. Kum 58 mi Mike Tyson atan hian kum 2005 hnuah Sangsawn fight a neih hmasak ber a ni a, he bout hian thlirtu makta duai za chuang a nei a ni. Awle, khati zawng kha tun tum video a kan tarlan theih te chu a ni e.